hriselna a chau deuh a thil vangin mahse bang ni loin zawm leh a rei lo te chuan chak a. Kum sawm tling hi mimalin Lutei pawh Pathian chungah khan lawm thusawi tur tam tak nei a keini aiin mahse Lutei chungah khan hmasain hei hmasa ber kum sawm tlingtu nihna tan lawmthu sawi hmasa a malsawmna tam tak Lutei chu a awm rawh se. Chuan kut te kan veng ila kum sawm tling lan hmasain. Antinan tam tak employee te hei an ka sawi vang ril leh tu langa thu sawi tu nei te kan sawm hmasa ang a. Vawiin nia kum sawmtling hmasa ber a nia i kawsei hla thawk zingah chuan a kum zat awm ang chu i hrethiam tawh mai ang a. Ti deuh ṭep ṭawlin a rawn thawk a, kum sawm chhung a thawk dawn a nula bawk a. Chhel vak vak kan pawh kan tuah lo mai thei. Chutiang vel chu nia ih hei a rawn thawh tirh hian ih nu deuh zim zem pawn fen fual deuh nen ang chi enge kawr fual ang chi deuh te a rawn hain ka hria. Chutiang chuan a rawn kal a ah a interview ziak khan a tha a ngei awm kan tia. A hmel en chuan tha vak lo mahse a tum ruh hmel deuh lo ve kan tia. Chuan tiang khan. February ni khat 2026 a rawn thawk tan a, a rawn thawh tan hian scooty te a nei ve tak tawh. Aw, chulai chuan chung 2026 khan scooty nen a lo tlan kual ve vak vak tawh a. Chulai chuan cheng sang thum zanga kan offer a, cheng sang thum zanga hlawhin scooty nen a rawn nitin a hna a rawn kal ve thin a. Chutiang chuan ah theihtawpin hna a thawk a. Amaherawhchu, khati hun lai khan paper bag te min an la hmang tam lo a, hmang duh tura vak tih pawh khan polythene bag a tlawm bawk sia, a awlsam bawk sia, polythene bag khan hmang deuh vek a, kan chuan harsa takin market kan zawng ho thin a ni. Chutiang chuan an theih tawp a an tih pawh khan hnathawk hlawh te, inlawm an te a daih lem lo. Amaherawhchu, Pathianin kan sawi takah khan min awmpui a, tikhan thil dang eng emaw a tanpuitu tur kan han ti khawp pah a, heng khan tawp lovin kan kal chho ve thei kha a ni a. Chuan hei hian a lo awm khawp mai a, kum sawm, Ecosafe hi kum 15 na kan hmang mek a, chuan chutah chuan kum sawm thawk tling kan han nei te hi Pathian malsawmna vang leu leu a ni tih kan hria a, Pathian chungah lawmthu awm sela. Hei Ecosafe kan din tan tir hi han sawi han sawi a hre sa vek tho in nia, amaherawh chu sawi nawlh leh hi ngai thin a, kan bul tan tir hian theih enge ropui takin kan bul kan tan lo a, loan puk chawpin khatiang khan bul kan tan a ni a, tichuan harsa takin bul kan tan a, loan te kan rul a, kan hlawk lo a, tikhan kan thiam leh kan theih ang tawkin. Kan tawp lohna turin tikhan tan kan la a. Te leh cheng deposit te ka tiang deuh deuh ang chi te pawh kha amah hian a buaipui a, a va tlan tla em em a ni tian bank ah va kal a, a va lut chhuak zung zung mai a, helai mipui kal theih lohna staff ho chauh kal theihna hian a lut kual zung zung mai a, ih khatiang khan a va tlang lem thiam a, tin mi pawh hian. A beng te lo chhung awm se ti thei lutuk ang tih ka hlau a, ih an fak ve fo a ni ka bulah hian. Hei kan hlan tur a nia, ka hre chhuak ve dawn ni mahse ka chhiar anga sap tawngin kan ziak deuh tlan a, sap tawng hian ih kan chhiar anga Certificate of Appreciation tih nia thlalak kan nem kai a, chuan This citation is awarded to Miss Vanhlupuii. In appreciation of her dedicated service of 10 years an ti a, bracket chhungah a thawk kum ni khat thla hnih 2016 atanga ni 31 thla khat 2026 towards Ecosafe Mizoram in recognition of her sincere commitment, loyalty and valuable contribution to the organisation, a cash award of 2 lakhs Is conferred as a mark of gratitude and honour kan tia, vawiin date hi kan ziak a, chuan Ecosafe Mizoram tih hnuaiah chuang bawk a ni. Tichuan Hlutei kha lo chhuak sela. Ka ngai lutuk a sawi duh ve pah ka ni ṭheuh zai sawi ang em ka ṭai chhuak hma tawp a chuan niminah pawh khan vawiinah hun min hman sak dawn tih sir min hrilh khanin KGP felsikna pawh khan ka sawi a nih chu. Kan buin ecosave a kum sawm ka thawh min lawmpui nan hun min siam sak dawn a naktukah hian tih te ka sawi a keimah chauh ni lo mi mi panga laiin kuminah kan cheng nuai tih leh lawmpuina kan zawng dawn tih te kha ka sawi a min lawmpui ve tuk a KGP fencing na te khan ka sawi a chuan ka chhungte bulah pawh ka sawi a ka chhungte phei chu an lawm lutuk a lawm dan pawh an an thiam lo min sawm ve dawn em tih te vawiin lawm kal tur hian chuan sum dawn lo nia keimahni staff chauh a ni dawn niang ka tia. KGP ka member pui te ho pawh khan ka han interview a mahse khami kum khan min la ta lo a ni ang 2016 ah ka lo thawk daih dan hi ka hre chiah lo ka thawh tan ni pawh kha ka hre tawh lo sir chuan a record fel in ka ring a ih min la nghal min choose nghal lo tih kha chu a chiang a a chhan chu November thla khan ka interview in ka hre sia ih Sangni 16 ah ka thawh daih leh si kha chuan a hmasa berah a lak kha chu ka ni lo chiang ang a, chuanin ka thawh ka thawh lai khanin Zai te ho te tei te ih ho te nen khan kan thawk ho a, ih chung lai chuanin paper bag leh aw LED Millennium kawtah sawn big screen in advertisement kha kan ti tel a, chungte pawh chu kan market tel nghal a chuanin ih. Zai te kha an bang leh mai avang khanin phaiah an kal dawn a, ih khami an ban leh mai vang khan U Tharte hi a rawn join ta niin ka hria chuan U Tharte nen hian kan in eh kan inkawp chauh a ni kum lama lo upa na nana chu min kaihruai hneh khawp mai a, ih engkim kha ih min zirtir pah ve bawk a nih chu ih chuanin tikhan kan inzui chho a. Kan thawk rim ve a ni keimahni tawh khan chung lai phei chuan market hi a har chhuak ka ni vang pawh ni la ih hmun dangah ka thawk peih kher ka ring tawh lo a ni. Ka fel lo ang angin, ka thiam lo ang ang ten min ring ngam a, min rin tawk avangin tun hi ka thleng thei a. Tin, Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi a, kum sawm chhung khan damdawiin luh ngai khawpin ka awm khat em em a, nikum September thlah khanin ka taksa ah Ih fel lohna te a lo awm a, ka in entir. Kum sawma thawh tlin hlawm nana kan pu hnen atanga pawisa tam tak a dawng thei hi leh a dawng hmasa ber a ni thei hi thinlung takin ka lawmpui em em a. Tih rual chuan kan pu chungah pawh hianin hei pu tein a rawn sawi tawh kan hlawm mai bakah hamthatna tam tak te min siamsak thin a, heng avang te pawh hian Venia hian Sir Joseph-a chungah hian Ih a sawi ve ngam lo te ai awh pawn ni se tikhan lawmthu khan sawi nghal ni se. Chuan helai hmunah hianin ih mi hrang hrang kalkhawm chhungkaw inang lo tak tak eh atanga kalkhawm mi ze inang lo tak tak te kan ni a. Ih chuti chung chung pawh chuan kan ngaihdan in an lo chang te tam thin a, amaherawh chu sar in tihian ih lungrawl taka thawk thei tura ih sar bik e nena min han enkawl te hi ih a lawmawmin an fakawm ka ti dun em em a. Chuanin ih. Vawiin hun lawmawm tak kan hman theihna chhan bul ber pawh hi ih Hlutei rawn sawi tawh ang khanin ih Sir Joseph an ih kan tlin lohna te min haider sak a, kan thatna lai te min hmuh len sak a, chuan kan thil tih theih loh te kha ih a hre lo der a, kan thil tih theih awm chhun te kha min hmuh len sak thin vang niin ka hria a, a lawmawmin a ropui ka ti em em a. Chuanin vawiin Hlutei pual a nih angin Hlutei ih nuna ti mai ah ih thawk ho vek kan nia, ih a taihmak leh tih lampang kha chu sawi ngai lovin a hre chiang tu deuh vek kan nia, sawi pawh ka tum lo amaherawh chu a nuna Entawn tur i tha ka ti em em han sawi lan ka chak chu i helai hmunah hian thawktu kan lo awm ve ta neuh neuh ta chhiat that te kan kan lo tawk ve ta a ni ti mai ang. Heng ni khuai hian lut te hi a bengvar ka ti em em a, kan hun kal tawh lamah khanin i kan thawhpui pakhat hi emergency a zai ngai kha a awm a nih chuan hospital ka han thlen ve meuh chuan hlute hi rizai kuah bawr ṭung hian a lo ding a nih chu chuan rizai ten ken hman loh ka ring a tih tikhan Ih ramhlun lama thawk pawh a ni lo, helai Falkland a kan driver hi nia tunah chuan a thawk tawh lo a, ih engkim hi ama ko ah ka tih tur a ni tih ang hian engkim hi a ngaihtuah vek a, tiangah hian entawn tlak ka ti em em a, tin bakah ih enge thawktu damlo keimahni staff ho zingah damlo kan awm pawn ih. Damlo zawng zawng kha chu kan intiseng lo a, amaherawh chu damdawi ina awm chin te eng emaw zai han tawk ang tiang vel ang inkanna te pawh hi ama rawt chhuah a tia tih hi kan nia. Nakin zelah pawh ti chhunzawm zel ila ka tia tuna sawi ang khan kan lo thawk reng dawh lo pawh a ni thei a, amaherawh chu heng te chin chhunzawm reng ila a tha in ka hria a kan inngaihsak tawnna hi. Chuan an sawi tak ang khanin ih paper bag lamah hianin March ni 15 ah ka thawk ṭan ta a ni, 2016 ah September thleng ka thawk ta, paper bag ka thawk han ti mai la, kha lampang ah khan ka awm ta. Paper bag harsat zia ih market harsat zia chu a hre chiang ve chu ka ni pha ve in ka hria a. Ih vawiini ah chuan sar tawngkai atanga kan hriat angin tikhan a hlawhtlinna pawh kan hmu chho ve ṭan tawh a, a hlawkna pawh kan tel ve tawh a ni a ti a. Ih hetiang dinhmun thleng thei tur hian hlute hi a kila lung tangkai tak pakhat a ni ve hian ka hria a, chungte chu ka han sawi lang chak bawk a ni. Chuan keimah bikah hianin ih mi inhriat angin ti hian pa tel lo a fa enkawl te ka nih vangin harsatna damloh nikhua te kan tawh reng rengin zan rei leh rei lo pawh ni se hlute ka phone a, Khawi hospital pawh ni rawh se, Ebenezer-e dur tlang hi a rawn thleng zung zung a tiangah hian thute hi kan thlamuanpui nufa em em a ni tih te hi vawinia ka han tarlang tel chak bawk a, ih a hnenah hian lawmthu sawisel loh tam tak hi ka ba a ni tih te pawh hi kan han tarlang tel duh bawk a ni. Chuan kha Sarina sawi ang khan ih. Pasal min neih san te hi a tum ve deuh ut ut reng a nih chuan la nei bik lo vang a theih loh. Kum sawm tal thawk dun ila chuan i nei dawn nia ka tia hei Vinny-a a kum sawm thawk ihna chu kan lo hmang der chu ni ta a amaherawh chu kei chuan ih la thawk dun reng ila ti hian pasal min la neih san bik lo se ih tih te kha ka han ngen pah duh bawk a ni. Chuan Sir Joseph-a tih thin dan takah i kaw safe nu a tia ni. I hlute i tel lo chuan i kaw safe hi a kim dawn lo va, chuvang chuan min la kalsan lul lo la, i kaw safe tan hianin i vul zel theih nan Lalpan i hriselna te ka ti chak se duhsakna sang ber ka hlan a che, ka lawm e. Mahni pawh ni lovin khawm ve ngai si. Tawi tin kan sawi ve a, hei bak hlute chan chu kan sawi teuh tawh a, sawi vak pawh ka hre tawh chuang lo va, kum sawm. Han ngaihtuah chuan kum sawm hi hei kum khat te chu ral zung zung a amaherawh chu kum sawm teh meuh han hawi chu a harsa mi thla khat chhung pawh rei kan tih laiin tihian kum sawm teh meuh mai a lo thawk ta a ka lawmpui khawp mai a chuan kum sawm thawk tur hian mi tha leh mi tha an intawn a ngai niin ka hria a keimah chuan. Pu tha nei lo se kum sawm hi a thawk theiin ka ring lo chutiang bawkin Pu te hi mi tha ni lo se ih kum sawm hi a thawk theiin ka ring lo chu chu kan sawi duh a. Chuan ih midang te nia kum sawm thawk vek tur han ih tan la ila nuai hnih te chu ih eng nge kan mumang lamah pawh kan la hmuh lo ni. Zingah ka sawi vek tawh a, sawi tur pawh ka hre tawh lo a. Kan sawi anga nia kum 28. Pathian min hruaina ah ka lawm a, ih tun ang laiah phei chuan hei zingah pawh ka lo sawi tawh tho a, kan thalai pui tam tak tiang kum hmu thleng thei lo a, hei min mual liam ta te tam tak an awm a, ih ruih theih thil avanga te chu chu mi kara tun ang kum thleng Pathian min hruaina hian ka lawm a, chuan hei gift tha deuh te leh pawisa Engzah nge awm chu ka hre lo a, tam viau in ka ring. Ka lawm. Ka lawm e.